khun kal toa chuan lina gupta ile abial para guwa chu in mu in zirlai no pang mai an lania aning kara mangai na chu na sa view ma se zirlai an lani wang chuan shan an ngaya in thalel taka in tha chutumin zirlai ni laya mangai na hi anom rualin ti chang an nga ve khop mai ole video hi like kin min lo share sakle la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u nula mel thale changkang khovel nuam ti em zoi chaw han lo langin it's my life ti ve chi ang kha ania anun chu nuam taka mangin atira kan mu ragua cafe a chol ve thina anun chu anuam theyang bera mangin mani in todel tak ani vea zantin lam na muna kalin mi parol thar chak mel do chu azui ho thina ami pazui ho tenen chuan nuam ti in mangai na par an thiak mol thina zan khat chu tlangwal zak zum tak viranen in tongin anin zui ho a vira chuan phur ho in zoi chu chhelowa ti viau maya avoi khat muna atanga mangai ngalin zoi nen chuan in stratu tantuma nimasela rem chan lo na rem chang tak omin an topa zoi chuan ho san dain vira chuan a ui viau maya zoi chu adu ngal ema wang chuan nuam ti puingam lovin zoi chu net lama azonga mukngalin a mangai bia thua hlan ma chu beidon san atum to lo ani vira chuan zoi chu zui ru ve rengin a che na mun le a na tho na mun chu a hreto a cafe kalna thlenga hrevekin a mutpui du lawa wang khan tuai anga angai mayang ti a hlau viau maya zoi chuan a thian nu hne na tlangwal pakhat ka ruilaya ka zui ho palu tuklo hiam min zui ru renga engtin nge ka ti don ti in azota a thian nu chuan pong sual chi atumaniang movie a khatiang ang chi mi pakha ka en fu to an hlau ti in a hrila vira chuan ragua cafe thleng le in zoi chuan hawa engwanga min zui reng nge ini tia chalin anuna tanga kalbo tur chuan a hrila an pani chuan in hauna sa hle in vira chuan adu thu ala hril thei big lova ragua chuan lo thlir rengin katlei ro lai min tingai mangeti in a hrila zoi chuan office pan tumin motor rem changa omlawa wang chuan vira chuan a tha an office kota chuan mi pa ve tak kania mei chedang mutpui to thin ma ila nang chu idang lam ema ka mutpui du lo che ani kha a chan ka hrebik lo ti in a hrila zoi chuan ipa tak lo ani kha office kal kangai hleinem de tur kaneya ti in a hrila vira chu boi ngal vekin zoi mi pa mu atum chu athik ve khop mai zoi chuan tlangwal khovel mi ve tak amen hallelujah nun nei lu tuklo bial nu te voi khat mu na hel nuai pop chi chu adet ve a zu chang kang chi inin vira chuan thik do takin alo thlir renga zoi te chuan hotel room ruak lam panin anti tur chu aching viau maya vira chuan ho san tumin a bike chu mi papathumin an lo khoya vira thin rim chuan an zinga sekber chu nek popin anin suala abeka hliama neya wang chuan damdo in lama hroi ngal ni in lama ho nu chuan zoi dan tur chu asuang tu avela zoi chuan pa lo min tingo tang tia ngai tu in thik tu chhiana te hi asuang tu thiama piang tan a hre ani ber mai atu kania zoi chu pentrong na sa ve hle in a thomom hlara tlangwal tlong ol kop mai chu nuam ti ve hle in ngai zong het nei vel kha a pe lova ragua dora chuan lutin ragua chuan i zan lam viranen in hun mana nuam ti in azota zoi chuan teulo mai virani lovin mi padang ka mualom bial pakhet ka nei pe lo ti hian a thapartin lorvel mai ka duri ti in achanga ragua chuan atira kan mu achan chin chu zoi ril ru thak na na soile ta ani ragua chuan le khazir lai ka ni lai khan mangai deuh li nai ka tonga ani chu lam thiam ni in zan khat chu lampui turin kasoma ani po chuan lo du ve in kan hil to ngai lo tur kan thon thu chu a in tran ta ani
lina inen chuan inkom chho zelin kara hmangai na alo pianga ani pon min hmangai ve in kanin karpo a thaviau maya ti lai chuan vira ron thlengin ragua thu soi chu atopa zoi chuan I hliam hinga tinge tia lo zot ngalin vira chuan ka insual na ani hi anna hleinem ti in achanga zoi po chuan ngai sak ve tranin vira kalnu chuan ragua chanchin chu angai thlale a ragua chuan a hun kal to chu a hrin le ta ani ragua chuan lina I chu vei ngut mumang lovin aveya a thian ta po chuan lo hriat thiam puin a thil ti engkima chuan lina ya du zia alang trana a hun kal to a soi mek lai chuan zoi chuan na dil tur ka nei ka tlai don ti in a kalsana motor rem changa om lawa wang chuan virin thla tir le in vir po chuan a thla ve maya zoi chuan manglama min hmunga yem keima awangin mutte I har satem ti in azota vira chuan o tia changin ragua story soi chuan a hni em awang chuan zoi pon vira chu a number a pek ve pha ta ani zoi chuan na dilin a mu nge theih na na kor ngonga phel zawa ama lo interview tu chuan sexy takalan tum kha anga hleinem engwanga min muti sange ini ti in azota zoi chuan ka muti sa hleinem che alum ema ka in phel mai mai alom ti in achanga zoi chuan na mulovin building chu a chu asana vir khan lo lakhak rengin iril ru awaha mel ve ti in azota zoi chuan na ka mu hleinem min lo no la lom tia changin a hnual ve khop mai zoi chuan na awang sia engtin nge ka tiango ti in azota vira chuan khovela company lar pathum ngotin an hnuaya thok turin min soma kanar to asin enge na sang nei chu ichak ema ti in azota zoi chuan khovela mani in total athaber ngai zong mangai na ti vel boipui ai chuan sum apoi mo zok ti in achanga vir nen an ril ru chu sang ve hlakin vir chuan a duhna atilang ve thina zoi chuan chotak khukin ala khuk pui du ri lo ani zoi chuan ragua chu mule in vira khami ani kha na thatak tak a muwa ma se a thok du mi lo ti in a hrila ragua chuan kan va in ang don ve ti in linai nen an chanchin chu a hril le a linai nen chuan in ro san towa hian kanin muwa kanin stratu don lai chuan gat pakhat hian min ron phokin kan tom chu kan mual pho viau maya veng chunga lina I chu karai angin thu adar ngala police lam chu min maning ka pa chu min bel chu ka tia soilai chuan zoi chuan hosan le in ragua mangai na jinkong chu ngai nom ati thei khop mai zoi chu mu hil thailo vin vir chu ateksa zu in turin leng chu kang ti in asoma vir po chuan lo du ve in an pani chuan zu an ina zoi chu tha ho in tu kania ragua hne na kalina chanchin chu azot le a ragua chuan thrilin linai nen kan mual pho nu khana rukin kanin muthina kara chun le zu an hran ema wang khan film khurngai ve hle in lina I chu amwal pho ema wangin delhi lama thon antuma doctor zir tur chuan ka injek klinga doctor ka zir chuan lina I ka chandon ti hria in doctor zir du lo chuan lina I chu kapana ka mangai linai chu rel awamu in doctor ni bansanin linai tan din mun thazok ka chanta ani ti in a hrila ragua chanchin chu zoi chuan ngai nom ti ve hle in viranen mangai na khurat luk lu chu achaka ragua chanchin awang chuan mangai ton ve chakin viranen chuan anin kop chhozela zoi mi pa mangai lo tumpo chuan mangai tong ve in vira chu a mangai viau maya hun an man dun tak zela chuan in mangai dun tol tolin zoi chuan email adonga Dubai lam company pakhat chuan naron offerin zoi chuan a dream ati puitling thei don ti a hria a na mu chu vir la hril du lovin anin ton na masabera khan an kala in case deuh rengin vir ina chuan anin zoi hoa nuam an ti ma chuan zoi chu trapin vir chuan a chan an zota zoi chuan mi mangai ka du lova ni ma sela ka mangai ta che ani kalsan che ka theilo ti in a changa vira pona mangai thua changin anin kar mangai na chu a in tranta ani ole a thui ema wangin part 1 le true in ka thena naktuk zana part true in lo chang le theu don nia kan movie siam BIAKDALI chu zo stream lama cheng za somli pakwa lekin alei theya khongai takin ka movie recap ngai na ho khan a nom lo ponin start tu da tam ema wangin in lo le sak ve hrim te u
giúp mày à? Song pakhat chu sana ri dong sia awen min thang pe lo Ring Kim, du te in về ngay em. no biết thế các bát sa cần nuôi lỗ pe bo với cái lawm cả một thầy đốn nghĩa đâu nhỉ không phải tất cả những nông vật kia lúc lại mày na Imak mày ram lian, ba ipet chia, ilak le nga zelin. Du po kan nga law, batul po kan nay law. cái rồi cả ba thì tổng na mà thế rồi hạ đủ khóc mấy Hey, cái chuyện này rồi mà, chuyện gì sống ngay mà, bất kỳ cái chuyện này nó chuyện gì sống ngay thì rồi thôi đó mà, anh nghe không gì à? ha cho mình đâu cái ba cái bề rồi là đây rằng quan với thì mình để đó chuyện chuyện đâu thì cũng mấy đâu rồi Larin sang, Ring Kim ti chua hum reng su. Mi soi darin an le ran ti nya. Ulen Kim, tiếng em mình giúp lắm ta, phải cái bài tắc tất cả nhau. Đi số các bùa luôn đi đâu chuan, đi rồi bút tung ra sự. Hey hi, khơi bó anh nghe. mai lâu Vang nge su hi in se a kun ni ti reng mai. BIAKDALI fanu zu zuan le ha. Mi pa ina mi cheleng du mi chachan om ngai lo. Ngar sat na ka toi shia mi. Ti kan mi hau re su. In tor lo tor pui in tor phalo inge moni su hin du em ne Kun chan om lo nu tling kan gu ngai he ne. Ko vela mi pan ne ber kan i. Mo phune langam lo mi pan ne phian. Dam ka dil chasin. Vana chang kan bi lo ti la. Pa ne na dam mi lo di sak ro.